President Thangram Indigenous People's Movement Manikbon Assam Pu K Vana kan sawm e. Nei turin hun tha min pe a, kan Pathian chungah leh Lai Organizing Committee te chungah lawmthu ka sawi a, laia kan zirtirtute, kan professor te chuan organization hrang hrang atanga hmun hrang hrang atanga rawn kal te leh zirlai te Thangram Indigenous People Movement mingin chibei ka buk te chu reilote Hun kan hmang a, ka rawn sawi zung zung a, Thangram kan tih khu chu tunhma atanga kan Mizo pi leh pu te lo chenna ram a ni a, a location tak chu chhim lamah tuna Mizoram boundary a ni a. Chuan mar lamah chuan sap hawina thingpui fe huan, tuna Assam Tea Garden kan tih khu a ni a. Chuan tlak lamah chuan west ah chuan Tripura in boundary a chuan chhuah lamah chuan tuna Mizoram leh Assam ramri kan intihbuai conflict lai 509 kan tih thin na khu a ni. Sumi nena in apply te Thangram tih thin a ni a. Square mile 180 chauh a zau a ni a, chulai te chu kan sawi hmasa ni sela chuan 180 square mile tang chuan vai ho in mi rawn nek chep char char a, 142 vel hi Mizo ten tun thlenga kan la humhal thei leh kan la luah chin chu ni. Thangrama khuan Mizo chi peng hrang hrang Hrangkhawl, Chawrei, Ranglawng, Sakachep, Kaipeng, Mualsawm, Chiruk ang vel kan awm a. Population hi hriat thei chinah sing ni sanga atang sing thum vel cheng ah kan inngai a ni. Chuan khulai vela kan chenna khu a rei tawh hmel a, engtik atanga awm nge kan ni tih hi history Ziak khatiang an lo dah mai lo vang khan kan hre mai thei lo va, mahse lehkhabu thenkhat atanga kan hriat theih dan chu 1490 vel daih khan AC Bhattacharya Tripura Progressive tih lehkhabuah chuan a lo ziak a, chumi atang a kan chhut chuan kum zanga chuang khulai ringawt pawh chuan an lo awm a, a ai rei pawh a ni ang tih hi kan ring dan a ni. Chuan khatiang kan awm kha Keini chu Mizoram angah kan inngai a, Mizo te kan ni a, kan chenna chu Mizoram ah kan inngai mai a ni. A boundary kha ti khan kan hre tunhma kan pi leh pu te pawh khan an lo eh chhinchhiah lem lo a, ti mai an lo hre lem lo a. Mizo kan nia, kan awmna kha Mizo khua a nia, Mizoram kha ti khan kan inngai thin a. Chuan. Mizoram State tuna Lusai Hill ni thin chu Mizo ram UT a rawn nih pawh khan min rin lut tal ta lo va, chuan State ah pawh khan kan lut leh ta lo a. Mnf ina Independent a sual lai pawh khan keini pawh Mizoram ah inngaih ve in volunteer tam tak khan inpe ve a. Martar te pawh an awm a ni. Chuan tun thlenga la let lo a thi ngei a an rin te pawh an la awm a ni. Chuti khawp chuan Mizoram angah kan inngai a. Hun a kal zel a, ei leh in lamah te Kan eina kan eizawnna te a lo inthlak a kan ti a, tunma lo nei thin kha lei la ta te an ti a, chuan lei lat khan a dei ta lo a, lei kha zir lamah te chumi chhung chuan kan ram pawh chu independent, India independent te kha lo ni a, Sylhet district ah kan awm thin a, tunma chuan British hun lai chuan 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 history reng reng a kan en hian Sylhet tih khan inziak thin a, Sylhet. Southern Sylhet tia inziak reng reng chu keini Thangram kha kan lo ni zel thin tih kha kan sawi hmasa duh a. Chuan Sylhet atang khan India Independent hnuah Cachar district ah min dah a, Cachar atangin tunah Karimganj Karimganj ah kan awm leh ta a ni. Khulai vel khu kan hriat tlangin illegal immigrant tamna a ni a, Assam pawhin an buaipui ber. a ni a, NRC an tia, CAA te an tia, tikhanin buaipui mawh pumpa amaherawhchu tun thlengin illegal immigrant te chu engtin mah an ti thei chuang lo a, Assam hnenah te pawh kan sawi thin a, hei engangni hnam lian zawk te hnam pawhin in ti thei lo, in nawt chhuak thei lo. Chumi karah te chuan keini Mizo hnam tlem te la awm zel tur tan chuan a him lo ve, chuan chuan kan chipui te bulah min kal tir mai ru tiin kan ngen thin a. Chuan Mizoram sorkar hnenah te pawh kan dil thin a ni tunhma atang pawh khan. Chuan Sanghnih 20 khan Thangram Indigenous People Movement tiin pawl kan ding a, chumi. बड़ी बहू ये तुम्हारे नाम इतनी भी क्या जल्दी थी अरे Chumi hmalak tur bik chuan Mizoram sorkar hnenah memorandum te rawn thei lutin MZP te tanpuina zarah Delhi-ah te pawh Union Home Secretary te han zuk hmuhin Home Secretary hnenah, Home Minister hnenah leh PM hnenah te pawh Article 3 anga Mizoram State chhunga min rin luh turin kan ngen a. Kawng te pawh kan zawh thin a, chu chu Assam-in a react a nia. Vawihnih vel chu Guwahati-ah a hruaitute min ko thla a. Development ang zawng te pawhin min thlem a, a chang chuan min vo a. A keini chuan a development vang pawh ni lo, kan chipuite bula awm hi kan duh a ni. Keini dam khawchhuah hi kan duh a kan ti a. Mihring kan dam lo chuan eng pawh hi kan lawm tak tak lo tiraw? Mina cancer natna vei tawh chuan pheikhawk ka lei ang che pawh ti ila an lim tak tak pawh ka ring lo a, chutiang vel chu kan ni a. A chan chu tuna CAA saw rawn implement tak tak se a bulnai Bangladesh pawhin an buai a, Bangladesh tang chuan zan khat thil chuan nuai thum rawn dah ta se keini 2000 Atang 20 sang atang 30,000 lek a chuan eng movement pawh ti ila thil thei in tak tak tawh lo vang. Khatiang kha nia Muslim ho an lawng gi hetiang ti ringawt pawh kan thlawk duai thei ang chu ti khawp kha an ni chuan tam si vawng chutiang chu ni. Chuvang chuan keini Thangram chu Mizoram a be hi kan duh reng. Tunhma atanga duh kan nia Mizoram zawk hian a min rin lut ta lo kha kan nia. Article thi ang tala lut hi tun thleng kan la tum a ni tih kha kan sawi duh a. Kan lut thei ngei pawh kan ring a, international boundary te chu tlem a lo har deuh mai thei. Mahse state angah te chuan political ang zawnga an tih chuan thil thei lo tak tak a awm lo va, kan rawn lut thut mai thei ni tih te pawh kha kan sawi duh ni sela. Chuan nichina ka mami An sawi atanga tlem react tel pahin ka sawi duh pakhat a awm a, ka rilruah ka bei deuh a awm a. Mizo kan ti, hetiang rawn lut ta huk ila tih te ka ngaihtuah mai mai a ni chuan ka lo thut khan. Rawn lut ta huk ila, tuna Mizo eh Mizo hnathlak leh Mizo awmna zawng zawng hi ram khatah chang ta thut ila engtin nge kan awm ang tih te kha ka lo ngaihtuah a. Kan in kuang a, kan in pawm ang a, kan va in, kan in lawm ang em? Nge kan in sual ang? Nge kan in um ang tih te hi ngaihtuahna ka lo nei a. Chung te pawh chu eng nge kan tih chuan eh mi roommate kan awm dawn pawhin thian tha hle hi a lo ngai thin a. In hriat ngai miah lo, room khatah awm ru tih chuan ngaihtuahna chu tlem chu a awm mai thei. Chuvang chuan eng nge pawimawh ta kan tih chuan Kan intlang nel a ngai a, kan inpawh a ngai, kan inhrethiam a ngai a. Chumi tur chuan kan inhriat te pawh a ngai, unau kan ni tih te pawh kan inhriat a ngai a. A tawp berah ka sawi duh chu Moderator Sir Englo, Mizo kan tia, unau kan ni kan tia, englam ngei ni kan tia kan inzawt a, a chumi chu ka ni alawm kan tia, e unau kan ni reng mai kan tia. Kei chu zep lo ah chuan ka sawi duh vak lo hetiang hian. Engvang nge teh Mizo unau a inhriat lo thlak lutuk maw? Engtin nge ka sawi ang aw? Ka sawi tum ber zawk chu Naga te chu eh Naga tih hi sawi ta ila an tribe list kan keini pawhin kan lo hre thei Naga ni miah lo hian. Khasi te pawh engemaw thleng kan hre thei. Enge Mizo hian kan chi peng hi kan hre thei miah lo maw? Hei hi a University ang zawnga seminar te pawh nia Mizo tribe list hi ziak chhuak tawp bula zirlai naupang pawhina by heart par par thei tur a ni. Lai Mara Paite khatiang chawrei hrangkhawl tih maw a sawi par a sawi chhuak thei turin dah ila. Tunge i nih tunge ka nih tih hi kan inzawt hi ka ring tawh miah lo khatiang chuan. Naga te pawh Lotha nam leh helai Rongmei nam chu a Naga nih i ni ve em tih khan inzawt a ngai lo maw? Anni phei chu keini te chu kan la innei lutuk maw? Kan tawng te pawh la inhriat alawm. Naga leh Naga chu chu sap tawng ni lawm an inbiak. Nagamese te ni lawm an inbiak. Mahse an namah khan an chiang lutuk thi ngam in an tang ve theu. Keini te chu khatiangah khan kan la eng lo thin a. Chuvang chuan kan tribe list te hi lehkhabuah te inziak chhuak ila, Naupang zawng zawng in hria ila, keini hi inhung khat phawt ila, ram khatah chuan nuam deuhin kan cheng ang. Chumi ni loa ram khata kan ni thut chuan keini leh keini kan in fight a, kei hi helai thleng hi ka duh kan intia kan inti kual leh ni chuan keini leh keini pawh hi enge mi mi nui zat te pawh kan kai mai thei maw hnam dang te an hmu a, khalai thleng kan cheng rawh se ka lawm e.